kum sang khat zakwa somsari pariat kha ani a por pui khuwa chu in tlem te chau ni in ram cha pui puin a hual vel khup maya ram sakol tak tak an latam hle ani mihring an tlemin an eizan na pui ber lo nei chu ni ma se an la dai dar ne lo hle maya na thok thei to phot chu ina an mai mai ngai lo ani ram lama na thok turin an chuak ni tina sakai le savom se po soi tur anom fo mai ani July tha ani a for chalai tak ani ome chu mi to po chuan khu aduai rui maya tiau chhum la kang lo te chu an hual vel ram ngowa chuan anin zam luk mai boka for lai ti taka boruak chu an hnong deuh chu hiana hriata na thok tura chhuwa po tho om lo viau tur ani lain ruah sur satli mai awang chuan om ni an kham zen zen ngai lo ani pizading chuan a famha saber tur chu a thlathum na apom mek ania midang teang bokin chung puinu ni meu chuan a buai ve thei hle a ain dei lo hi ani ber mai chu mi tu ka a then om nu in thing tu phur pui tura a som na po chu oz ma se thian te han thurual ve man ni in ain shelawa tuk thuan ei kham chuan man mo takin a phevat wata ti tur zol pui a zo chuan ano sen pom chu malama orin nung lama em lian tok tak a phur thunga then om tein lama chuan in oi phei ta chona izading chuan a thian nu te nu pa chu a han aw lara ma se an then om te nu pa chu an lo la man ve lawa ngak ri tura an ti po chuan naw hi a tlei thadu si lawa a tlei lai hi chu in kalo vein ma ko ange zoi oin kalo vokal jok mayang ti in muang chang lem lo tak chuan ram lam chu a pan zui ta nga la ram chu hun pa ngai aya a ma em awang chuan mihring thom hriat tur ala om lo hle a ngo chung chu tui huzam vela wang chuan a jing chuk maya thing le hnim hring te chu an du thalom hle a hoina lama piang mai chu an hnim viau mai ani thing le ra te chuan savanilum ai chu an la chiar nak naka chung te chu thom om chun chu an ni ri maya pizading ero chuan thil dang te vak angai tu alo a fasen pom le an na tho tur ngot mai chu angai tu emoti mai turin atumram chu apan ding ngau mai ni an thing hual na mun chu a thleng thuaya muang chang lovin a phur chu ngatin thing hnuai chuan anaw mut na chu rual rem takin a han siama chuta chuan no te chu a han muta reilo te chu a han trap deuh ngaka ma se rei zong ani lo pizading chuan a thing phur tur chu a han fom khom sok soka anaw mut na pia deuh mun rem lai chuan a han keu khoma a thing fom jinga a lian deuh te chu la rangin a rei pui ken chuan a han ek phela thing chu a chek thum data chuti lai tak chuan engem thom dang lam tak mai a hreta thut maya a thing e lai po chu a chol hiala ding chuak mu chuan thom lo rik na nia a hriat na lam chu a han thlek daka ma se engma phei zong a mulo a bulvela chuan sawa an chiar nak renga wang chuan bengchari mai maya ngain a hnangai chu a han chin zom le tanta a thing pakhat chu a han chek phel phaka a pahnih na chu a han tran le meka chuti lai tak chuan ni chin loka a hriat thom ri hul bok kha a hrele ta a ngai thazan lo tak chuan a thil ti lai chu chhun zom le a han tum ngiala churi chu zoi deuh zawk hian la ri rengin a hretlat maya ram sakol sen tak te an la tam em awangin a om chu anuam loin a hlau thong ril ru hle a in ring tak le uluk takin thom lo chuana lam chu a thlir ran maya chulai tak chu ko hniam lai an awangin ko chuan a hlia chia engma alang thei lo ani pizading chuan a rei pui chu a hum het sawa a en petru fan mai boka engpo lo thleng se a fapa chu chan him ngei atum ani rei pui hum ran chung chuan film khur le dim te in kham ko lam chu apan phei hret a han che dan vela chuan lo anei lo melin a ro rum mel hle ani kham ko hnoi mun rem lai taka chuan kei pui rol zet mai alo bok phek duai maya ram hnoi hnim pik le ngo hnoia chuan a zatial buai mai chu angai na tom lo hle mai ani pizading chu tu hril ran pa angai lo kei pui chuan a ron zuan ngei don ani ti a hra chiang ngal ani ami thla chuan a fapa chu alo lang ngal war maya an nu fa chuan an thi ngei don ni point angai manani hun rei ani lo sakai chuan a ron zuan ta thut maya
chu vele pizza ding chuan rang mang khengin sakai lua tak mai chuan athanei zong zong mangin alo chek bur maya kei pui ril tram to chu hrei pui puvung chung chuan abul maya ba sakhor hluya chuan atlaliam ta thom han hriat tham tur em po anei zui talo ani chu vele pizza ding chuan anote chu man mo taka pomin kholama atlan pui ta dora khuwa thlan chuan athil ton chu soin afin fiat turin mi engamoza an liam zui ngala awa mutu ta soidanin sakai chu hanche zui le theijia jang alo nilawa pizza ding khan alo chek fu in alo chek na khermaya sakai chu thuak banua in basakur chunga alo tla sop nul mayani pizza ding sakai che hlum vun hi lipin an thun puar le a rei tak an kol nuwa forest department lamin la in aizol museum a che hlum na rei puinen mu thein an lavong tha ani pizza ding hi august ni sompanga sang kha chakwa somnga pani khan alo pianga pulal than mo enen in nein an fa te panga nen bor pui lunglei district an khosa ani sakai che hlum hi july ni thum sang kha chakwa somsari pariat kha ani a bor pui khodai mai ani heti lai hian kumsom ni paruk mi chau ni in afama saber lal ming thanga apom lai ani a thlathum chau alani nge tichuan kumsang kha chakwa somriata india president nen atangin huaisen loman tangkapui soria chakra le tangkafai cheng somli adonga tangkafai ero kumthin adon tur